Hmanlai hian khaw hmun hla takah Chinese pafing tak mai leh a zirtir hi an awm a. Ni khat chu an zin chhuah dunna lamah dap in chhe te hi ral khat atangin an hmu a. Chu in chu an va pan hnaih chuan chhe hle mah se luah lumtu a nei tih an hmu a. Chutiang hmun fianrial leh khaw har tak Thlai leh thingkung to hmuh tur awm lohna hmunah chuan nupa tuak khat leh an fate pathum bakah an bawng pakhat cher leh chawr che fahran mai hi an lo khawsa a ni. An ril a ṭam em avangin Chinese pafing leh a zirtir chu chu hmunah chuan rei tak an chawl a. A inneitute pawhin an phak ang tawkin lawm takin an lo dawngsawng a. Chinese pa chuan chhungkua a pa ber hnenah chuan zawhna a zawt ta hlawl a. He hmun hi hmun rethei tak, hmun dang atanga fianrial tak a ni si a, engtin nge in nun thei a? tiin a zawt a. Saw bawng saw in hmu em? Saw saw min chawmtu a nih saw? tiin chhungkua a pa ber chuan a chhang a. Bawng hnute min pe a, chu chu kan in mai thin a ni. A then chu cheese siam nan kan hmang bawk a, a chuang a awm changin Khawpuiah kan kal a, bawng hnute leh cheese chu thil dang ei tur leh mamawh chak khai dang kan neih te lei nan kan hralh thin a ni. Chutiang chuan kan inchawm vel mai mai a ni e, tiin a chhang a. Chinese pafing leh a zirtir chu an chawlh hahdam hnu chuan inneitute hnenah chuan lawmthu sawiin an chhuahsan leh ta a. Kawngkawi hmasa ber an thlen chuan Chinese pafing chuan a zirtir hnenah, Kir leh la, an bawng kha va la la, kan hmaa kham pangah sawn va nem thla rawh, a ti ta a. A zirtir chuan a pu thupek chu mak a ti hle a, Ka pu, chutiang chu ka ti thei lo ve, kan chungah an that tehlul nen Lawmna i nei lo em ni? Bawngsaw a neih zawng zawng a ni si a, kham pangah ka paihsak chuan engtin nge an dam chhuah ang? An bawng tel lo chuan an thi vek mai dawn asin, tiin a pu chu a hnial a. A thil tih turah chuan lungawi lo hle mah se a pu thu chu a awih a ngai si a. Dap in chhete lam pan chuan a let leh ta a, bawng chu tuma hriat lovin a kai chhuak a, kham pangah chuan a nem thla ta a. Bawng chu a thi ta ngei a. Kum tam a vei hnu pawhin chu zirtir rilrua inthiam lohna awm chu a reh mai thei chuang lo va. Thal hun lai tuk khat chu mahni inthiam lohna nasa ta lutuk avang chuan tuar chhuak zo lovin a pu chu chhuahsanin Kum tam liam ta a an chawlhna dap in te lam pan chuan a kal ta a, engtin nge an khawsak zui zel tak tih hriat a chak em em a ni. Tanpui an mamawh pawhin tanpui a hreh lo va, thupha te chawiin engtin emaw anmahni nen inrem a duh a ni. Kawngpui kual a va thlen chuan a thil hmuh chu awi harsa a ti hle. Dap in chhe te tak te din thinna hmunah chuan In tha leh mawi tak a lo ding a, thingkung tam takin a lo hual thup mai bawk a, tui chenna swimming pool leh car man to tam tak a lo awm bawk a ni. Thil chi hrang hrang ropui tak tak a lo awm teuh mai a ni. Rawl thar leh tleirawl pathum chuan an nu leh pa te nen Hausakna an dawn chu an lo chen vel mek a, zirtir thinlung chu a zam ruh ang reng viau mai a, kha chhungkua kha engtin nge an awm tak ang le? Retheih luat avangin an chena in awmna ram kha an hralh ta a ni ngei ang tiin a ngaihtuah a, kawngpui kawng sirah kut dawhin an awm mek lo vang maw tih ten a ngaihtuah a, in lianpui lam pan chuan a kal ta zel a, kalkawngah chuan mi pakhat a tawk a, Chu a mi tawh hnenah chuan in lianpui din takna hmun a cheng thin chhungkaw chanchin chu a zawt ta phawng mai a, anmahni tho a ni e tiin chu pa chuan a chhang a. Mak leh awi harsa ti tak chuan zirtir chu inhungna gate chhungah chuan a lut a. Kum tam tak liam ta a inneitupa hmel chu a va la hre chat thei a, a hmelah danglamna vak a awm lo, nimahsela A hma aiin a chak zawk a, mahni inrin tawkna in a khat zawk tih a hmuh theih a ni. A nupui leh fanaute pawh an hlim tlang a, an hmel hmuh a nuam a ni. Mak ti tak chuan chhungkaw pa ber lam chu a va pan ta a, Eng thil nge thleng ta? Kum tam tak liam tak khan ka pu nen he hmunah hian kan rawn chawl a, Hmun hrehawm leh rethei tak kha a ni thin si a, engmah awm lohna hmun, engtin nge in dinhmun heti em em hian hun rei lo te chhung hian a inthlak danglam theih tiin a zawt a. Inneitupa chuan zirtir chu a en a, nui seih pahin. Min chawm nungtu bawng pakhat kan nei a, ani kha kan neih chhun kan innghah fakna a ni. Nimahsela, khamah a tla hlum palh ta a, rin tur nei ta lo chu kan ṭam chhawr loh nan kan inchawmna tur thil dang kan dap a ngai ta zawk a ni. Theihna leh thiamna kan nei tih kan hriat loh chu kan hman chhuah a ṭul ta a ni, tiin a chhang a. Chutichuan, kan dinhmun siam tha tur chuan hma lam pan a kan kal a ngaih takah chuan nunphung thar kan insiam chuan hmasawnna chuan min rawn um phak ve leh thung mai a ni, a ti a. He thawnthu hian zirtir tha tak a nei asin. Thil eng emaw, ho tak emaw, lian tham tak emaw innghahna kan nei thin. He kan innghahna emaw kan rin em em hi hmasawnna kawnga min daltu a ni thei tlat. Chuvang chuan i bawngkawl chu kham pangah nem thla ngam rawh. Kan nun tihrehawmtu hmasawnna kawnga dodal tlattu bawng, mihring, ngaihdan nghet, rilru put leh vawn ngheh tlat kawl kan nei em? Abrahama pawh Lota hmaikhuhna puan khua hmuh fiah tir lotu a hruai luih ang khan kan nun tihrehawmtu mai khua min hmuh fiah tir lotu hruai luih emaw, u tawk tur vawn tlat emaw kan nei em? Kham panga nem thla ngam rawh.